polku thlani somni pasari thole ni kan thleng le ta best collection mizongai thlatu le thlir tu mi subscribe tu te invain chi bai kan han book thar le chewa tunlai chu khovel buaina rambel buaina international news politics chungchanga hian middle east lam Russia Ukraine lam ti te Greenland chungchang te Venezuela borok te kan thlir ngun ang ring vio mai kan ti chuak de mol ani kha tunruma hian kan han hol kwal le deuhlek dona abul than nan Hezbollah lam a malak na chungchang hi antar lang ve leila Hezbollah ho tu pa chuan Donald Trump ron vo ve le takuk mai country tangin US Indolong Rural Warship US Armada Rural te tuipuya ron tolin Indian Ocean tunkar bullama tangkhan ron root thla a tuna hian vo in emo tunkar toplama emo chuanin Middle East lam an thleng to turanga yania chuti lai mek chuan US norna ral thuam manga lian tham taka Middle East a in chek belna athlen mek awang hian le US Indolong Rualin Middle East ron thlen don ta ka wang hian US chu chathut thayani ti an hriat awangin Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chu underground bunkera sonani biruk tirani ti te thu thang media lian tak taka an ron ti chuak bokani kha chuti anga indo chi asilo indo thei din huna ding le intin tu rupa no mek lai chuan Iran tho pui Iran noya helpol Iran proxy Hezbollah lam man ron tong chuak vele ta Hezbollah ho tu chuanin Donald Trump hianin Khamenei laka malak na kalpui ni chuanin ama chon tur hian mo phurna kan nei ni keni chuan na takin kan changlet ngalang karon cha chuak ngalang ati Hezbollah ho tu naim khasem chuan Iran laka indo na chuan helai bial pumpui hi ati chedon ni tin vau khana athon Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei USin an vau ania chutinga an laka ma lakna USin kalpui ni chuan Iran chantur le Khamenei phubala turin US chu kanron machon ngalang ati Israel laka phubalak atiam boka amaro chu Israel avona hi chuan huloka sut le nia soi ani Hezbollah hi US le Israel ten beipui thlakna kalpui ta se Hezbollah hi annoi tel ve mai thei ti te mitam tak chuan an lo soi to ni kha chan chu Iran kutke ber pakhatan nia an beitel lawani chuan zalen takin an ron che ve thei ti te ani chutiang chu nia Iran hoya hian helpol proxy network zau tak mai om kan ti thin kha Iran thopui Hezbollah da Yemen lama Houthi te Gaza lama Hamas te tiang chuan Iraq a militia te Iran nena intlung het tak mai thok don hanni karma sa khan US President Donald Trump chuan US Armada Rual Gulf lamman pan mek thu kha lo sei to nor hoi hot na Iranian an kalpui Iran mipui nan kalpui thisan suak tam lutuk chumi mipui chan na atana Iran sarkar laka beipui thlak atum thu chungchanga hianin thuleng wa ka tam veu maya Hezbollah lamte tin helpol Yemen Houthi te pon tong chuak to nge ni kha Washington chuan Iran nungchang Iran che dan chu uluk takin an vil reng ni nan soi Iran laka beipui thlak kalpui tura Donald Trump an avona den chen hian Hezbollah ho chuan pungkhoma Lebanon rampuma an tho pui te Lebanon rampuma hian Hezbollah le an mani thlop tu te chu US do turanin peizia pholangin ma an la bokani Iran an thlop zia mi pui te chuan an tar lang boka American le Zionist ten Beirut a beipui an thlak chungpo in helaya mi pui tam tak chuan Iran an thlop zia tar langin Hezbollah le Iran flag te an tar phe choi mai hani Iran Supreme Leader Khamenei thlop tu te chuan the beauty of the infallible Imam Mehdi Shiite Muslim messianic figure hepa hian ngaya khasem chuan Trump hian Imam Khamenei avo hian azui tu te maktaduai som tel te meu ati thin rimani chung ho chu ma chhon angai don ani ti na soi Hezbollah lam chuan Khamenei laka hlo omna ron thleng thei hi kan tan po ani ve thawani Khamenei beini chuan keimani min beyanga kan ngai don ani tin chutiang ma chhon tur chuan kanin peya kan chak zo kani tin khasem chuan a soi US a hian tuna hian vur atlana sa vur thli awangin mi thanem takan thi to ni soi ani nge a hemi chungchang hi chiang zo ken nakina kan puanga tuna chuan US ina Gaza tuai thar turamma alak chhomek na hian Gaza Board of Peace drama malak na din chawania sarkar rang atangin
somna Trump chuan asem chuaka sarkar sang helai Board of Peace tel tur hian Trump chuan a som hlom ani kha thren khat chuan an lo nar fi thla a thren khat chuan tel an du thu te pon soi ve bawk ani ram som ni panga chuangin Board of Peace a tel an rem ti to thu tarlan ani White House Press Secretary Caroline Leavitt chuan ram som ni dang chuan Trump a board a tel an rem ti thu soin hei hi he Paul thar a tel tura ngai karma salama mi som ni borvel ai khan tuna chuan an tam le to zok ni na soya Times of Israel in a Board of Peace tel tura thutluk na siam ram anem nge sang zinga hian ram som ni paruk an tel to a United States ngai po chungjinga chuan ma hroi tu ni in ram dang ron tel tura ngai zinga hian Argentina Albania Armenia Azerbaijan Bahrain Belarus ti te Bulgaria Cambodia Egypt, Hungary, Indonesia, Israel, Jordan, Kazakhstan, Kosovo, Morocco, Mongolia, Pakistan, Paraguay, Qatar, Saudi Arabia, Turkey, United Arab Emirates, te Uzbekistan le Vietnam te po antel. Ram som ni vel chuan Board of Peace atel tura som na hi anti chiang to a tin nol an ombok ani. Nol tu zinga hian France te Germany te Greece te Italy te Norway te Slovenia te Sweden, United Kingdom, Ukraine te po antel. Germany, France te US thopui angalang ni ma se tun na ya Greenland chungchanga boru kan nei ni kha Sweden te Norway te Greenland chungchanga US nen buena an na ya khamio wanga azom du lo ni te pon an lang midang chuan he somna hian la chang lawa somna chang lo zinga hian China te Croatia Egypt India European Union Russia le Singapore te po antel hani US chuan ram then khatin anjom hain parliament a phalna an la kangai ni nan soiboka Board of Peace huam chin chungchang zona chang in US official briefing reporter te chuan panelina ngai poimo masak ber tur chu Gaza hani tur thu an tarlang UN Security Council chuan Board of Peace chu indo nuwa Gaza en koldan tur chumi etana malatu turan nia kumni chunga tana thuna ne pe kan ni don nia soyani trama kai hroi body charter a hian strip chungchang hi soilan nalani lova khovel buena chinfelna konga UN malakna hlia khu du na le UN thak du na hian alan tir nin mitam tak chuan an soi ole nisena kan soita kan khan US a chuan classic vur tlain har satna lian tak mai a thlana kumdang zongai tu na hian an buai zo kemo ti mai turani tuna hian mi somthum vel zet US a hian khowat le thlit le vur tla le akai hnoi chet na wang hian an thi to nia tarlan ani AP News na tarlan danin US a hian mitam tak chuan classic vur thi tlele chu tianga har satna oma wang chon har satna an tok mek ni na tarlanga South mun thren khat chu vur ina khuluka he wang hian mun thren khata intilum na tur electric chu tiang te an tlak chama wang chuan chung ho zinga chuanin nuna chan engemaw zat anom pha ania soyani US te thrang zinga mi somthum velin tuna hian an thi pui to vurtlak dan hi aya cha te po ani chhoto nia soyania Arkansas atanga New England thlengin mel sangkha zathuma kilometer azong chuan kilometer zani soma thui vur hian a khu thei nia soi ani lir thei te po mun thren kata chon an tlan nei thei lo lir thei tlan te po ti to phial ania thlona te po kan sel ani chun tiang chuanin society a har satna wantlang nuna har satna tam tak a thleng chawa school te po kha ranga hiala National Weather Service chuan Pittsburgh khotlang lam hun ranga vur hi inches som ni a centimeter ranga zong chuan centimeter som nga aya cha te na tla to ni na soi thotran ni tlaya tanga wo in thleng po hianin vur thli atle chhun zoma hemi ni wang hianin -25 degree chu tiang zeta te chuanin khowo alam hi tla thla a achang chuanin 31 te po kai hial nia soi ani hina pung chhozel nia soi ania Massachusetts le Ohio a snowplow awangin mi pahnian thi Arkansas le Texas a hian tleirol pakhat chu vurthli tle wangan tlan chetna wangin accident tok boka tiang te chuan nia Kansas bar atanga chuan hu loka zon hania police te chuanin vur kara meiche pakhat lo thi khong reng an hmu thu te chudiang chuan report thang hi om chho hani niya khopuya po official te chuan khowat tak kara pona hian mi paret vel mi thi anom do thu hantar lang boka nimin tlailam khan rampuma power neilo power outage si noinga singruk chuang power neilo an om nia soyania atam jok chu south lam ni in kartop lam hian thlitlea wangin thingle mau tluin power line te ati chhia mitam tak power neilo an om wang hianin khowat dolet na tur
heating system ti nun thai ani lova chuwangin mi engemaw zat an thi pha ta ania soi ani bawk ani Mississippi a hian kumsang ka zuwa sumko pali hnuwa an state chunga vur hliat lian a sat ber tum nia soi ani official te chuanin coat blanket tui bottle le generator ten en har satna tok te tranpui turin tiang chuanin abi ka siam warming station an tia ruai turin man lana savio boka US a hian nimin lam kha chuanin flight delay tam taka cancel tam taka boka vain sing khat sang hi chuang jet mai hi flight cancel hi khom danin a zir lo wang ni in flight tracker flightware.com chuan atar lang ani tun cholni kalta US a flight an cancel phei kha chu tam taka nia COVID-19 hrilen hnuwa US a flight cancel tamber nia soi ani thlona 45% jet chu flight kha cancel nia soi ani tam tham takani hei hian ngong tam takani nge New York khopuya po tam tak chunga vor tlak tamber tum thleng ve mek boka New York vengrang ranga vor tla hi injury ta chate injury ta tanga som panga chate ani tia report ani boka public school te chu khar ni ma se zirlai no inga vel chu online lesson manga zirna kalpui turati anni punta kang khan thlipui tle vurtla le har sanna sang awang hian thi an chhozel maya police te seidan chuan Norway Massachusetts le Dayton Ohio ate mi panni han thia mi panni theuan thi to Arkansas le Texas a hian panni an thi to boka tiang chuan thi jongjong hi somthum bor vel an ni to nia soi ani ole khalam ka chu handu tok le photila tunlai chu US Iran borok tang chho mek hi khovelin ngai ven tlang ani bera chuti lai chuan Iran anin buat sei ve tho malak na lian takan kalpuya ral thuam an pho chuaka chutiang chuan an ral thuam nei that ziate anin rin ziate ral thuam tha an nei zele US malak na changle tura helai Middle East US base te kap che tura an ral thuam an rin tok ziate po an puang ve choi ani chuta chuanin hei tuna US in dolong rualte Middle East lam anun nei zel nia alanta ka wang hian Iran chuanin ICBM long range ICBM kan tiang chi thatak an nei zia anon pho chuak le ta anin buat seina hi helai ICBM chungchanga hian han en le lokila Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chuan Iran chuan tunkar chung khan US East Coast kap thleng phak Intercontinental Ballistic Missile ICBM hlotling takin an en chin ti apuang Washington chuan helai biala sipai omna ati chaka athuam sakani maro chu tiang te chu kaini chuan enga amma kan ngai lo teran chuan chung song te chu kan phin dar vek theini ati state affiliated media den an tarlan danin Iran sarkar chuan tunkar chung khan Iran marchak khopui semnana Islamic Revolutionary Guard base atangin missile hlotling takin an test ni an puanga RCRM tina in Siberia lampanin test hian kalpui nia soi ani missile hian mel sangthum zasari akap phak ni in Iran state media te chuan an soya amma ero chu a target tak akap fuem atuma thlengem ti ero soi ani lova an ka chulai video hi anti chuaka mekhukara projectile thlok chuak lai che ti lan ania a target a hit lai mo boro ka in vorlai ti lan ani lem lo ani nikum khan US Defense Intelligence Agency DIA report chuan Iran hian kumsang ni somthum panga chuan intercontinental ballistic missile somruk thleng anei thei man don ni in an chuta heian he sarkar hian long range strike theina anei chhozel na turin malak na chakta ka kalpui zia pholanga lakin loka chuan US le atran rol puiram te tan ram hlom tak Iran chuan ni thei don ni in an lo chut loka maro chu sang ni le somthum panga ICBM somruk vel Iran in nei thei tura an chut chu tuna Iran Supreme Leader Ayatollah ina asoi hi adik tak ani chuan tuna chuan ICBM an nei tader mai ti na ani don ani maru chu hi proof na tak omlo kan kap chuak an tia kan te san tia kan kap chuak lai mei khukara projectile ning kap chuak lai kha chu lang veng nge ya maru chu boruaka ain vorlai le a target hit lai kha chu lang lem lo ani Iran report hen kha chuan US tana hlo omna hi tunkum som chung hian apung zelani US himlo na hi alien teltelani US chu himlo teltelani tin Iran malak na chungchanga komen an pe velum boka North Korea hi chuan US ka phleng phak US rampum ka phleng phak ballistic missile an nei to an en chin to boka hlotling taken an en chin to ti khovelin an ria Iran hian chutiang nei ve tum chuan ma an la kumsang ni le somthum panga chuan ICBM an
pho chuak ve thei turang ai ani lain tuna hian an nei thu le test lodling takan nei thu an run puang ta thut mai ani chutianga nei chuanin Iran hian US an kap phak zak don tina hani veta helai bela US mun ma chu du thu samin an bei thei don Israel pon bei thei don tina ani kartlem te kal ta chung khan Donald Trump chon Iran laka be pui thlak thei nei thu kha lo sei to US in dolong rol helai Middle East an pan mek thu te heng kan ral thuam te man lo ram kan du amai ro chu Iran nung chang le che je kan thlir renga man thei reng ani tin asoi ani kha chutiang chuan boruak tang tak hi alom chho da zela Iran chuan ral thuam an en china anin buat sei sia chu chuan ati lang viau bokani ole khati china khan kan handu tok le photanga thil thleng thar thu thar rambial boina international news politics le kai noite he channel a hian ti chu a thina nia min lo ngai chang zel don nia tu tok le photang